Mautuai khawrh turin thingsen khua atangin hei kan kal a aw Roslyn-i a hmaah sawn Manasi a awm a hmasa berah sawn ka hmingpui kal mek a ni umm good morning from thingsen kan ram kal dawn ni vawiin ni hian maw. Manase te lo ah kan ram kal dawn a umm. Lo hawi leh lawk tawh a pahnih khan umm bye bye ti lawk ru le aw kan rawn chhunzawm zel ang nakinah kawng te khu khutah khuanin ka hmingpui mai nen bye bye ti rawh le umm. Saw saw lai piahah sawn Isua kan kal dawn.